Minecraft Khawvel thara kan lo le ta voin episode ta chuanin creeper farm bon lu tuk tak mai kha kan siam don ni kan thia tengin hemi wall ta hian ka khelna rei ve deuh to tinglai mesa biome sa hian kan spawna ti chuanin ti hian kan fangkol vela hela hian savanna biome salawama savanna village sa hian in early game starter house te kan neya farm then khat te po kan siama hetrain sugar cane farm te chuanin villager trading hall te kan nei to a villager breeder te iron farm te tena hian kan nei to boka beram te bong te kha kan vulai tena hianin chuanin dragon kan he to boka nct kan kala n ship kan reita elytra te kan nei to kan thlok kol thei to a elytra kan nei to chuanin elytra thlonan hianin gunpowder rocket hi nga ya rocket hi kan ei tlem tong renga mi te chaw hi kan ei to chuwan chuanin creeper farm hi kan siam wa tanga ya creeper farm kan siam na chan chu creeper ho khanin kan tha khan gunpowder khan thlawa chuanin gunpowder kha sugar cane ne na kan combine khanin rocket kan nei don ani tuna chuanin kan man ruwa tur kan kole kanga lung tam deuh kan ma mo dona lung hi so tana son ka lai thina ma sengin lai reng kha chu pe om lawa stone generator all samber kan siam doni stone generator all samber kan siam doni o tu khan kan ma mo tur chu kalo lakhoma lava kan ma mo water bucket pani ninga stairs ania ti khan chest nen hemi zong kha nia kan sak mai ta hin ka in hi decoration te ma zong kalo tia tnain dokan te kha ti khan kan da kol vela painting te ti khan kan da kan chai vela ni tnain sana lo oma khati te khani tuna satranang oh poilutuk ender chest kha silk touch nilowa ila khanin che thina ni ender eye mem ta hian omlawa nge ender eye kan la name ender eye of ender ta hian omem omlawa nei hlawe ti hian kan siam anga ouch avana ve nei la hian kan ma mo tur stone generator siam dur chon heng ho hi kan ma mo heng ba khi kan ma mo lo tinani kan langa kan siam ha lang heng kalo lai lok to a hi stone generator kan nei na tur chu ni than kan stone generator chu kan nei ta kan lu tanga kan kharanga ani kan la char mai do ni mega basic khong e ka sakang o ti ka rilru alo ma kan chu kanai kan starter house kan starter basic kan chhuahsan vat do na na ka in son do na kan chu lek na sa to computer a chak lo bok na du thlan tur pani kan neya chu puk chung e floating island kan siam don kala siam mai me la ma sengin intinan floating island chu he tana hian island ta kan siam ngat wana hian island kan siam anga chu dinga chuanin base kan sa don nge ikha ka rilru line buka chuwan chun comment sa khanin ingei du khala thlangola iron golem lam thiam ani he lam le du to lo sakaniang sorry mega base sung chang ha kalo soibel lokong hetena hianin starter house a khanin kan son du na chan chu kan starter house a khanin entity tamtol tuka electric ani chu bong te beram te kha kan vula wang khanin alek du emema chuan chon kan son anga mega base nei ve shim kha tha in ka hrian mega base sa nei turin kan ro man dawa ma seng ko soin khanin sak na tur kha la shame lawa cave chunga khan nge floating island kan siamang ikha karil ru line book na sai mema du khalo thlangula comment sa khan cave ti le island ti khan lo comment sula cave tu chuan cave in tenga floating island du ho ga chuan floating island emaw island ti rongot po khan lo taipula atam jok anti danang in ti kan tumanga apani pon kan ti mai theini apani du pon apani in ti khan lo comments theini stone kan nei nu chuan creeper farm kan sa thei to a an sanga creeper farm satur hian kan mo chu zote kan mo creeper te hian zoten hlawa zote khan hlawan tlan chenga tuyan tlalu tanga gun powder ha kan nei char to mai doni tuna creeper farm kan lo sang chon creeper farm chu khongai kan sakang kan tia tlang a hian ka sadon man lo ko tia ma senga hlalu tuk dawa ka han activate phalawang ti ka hlawa chuwan chon etanain ocean tle mala oma lai ocean na hianin kan sanga etenai claim te hi kan ti eng thei boka lut kha that ve sot karina wangin ti khan ka sadoni tanga khan tuna nge kan ma mo kan ti chuanin kan ma mo ho chu hen ting ho hi kan ma mo tur nia karin ho chu nia zote kan ma mo don boka ra hen kan da chawanga tunin tana hen creeper farm chu kan siamanga karon le watang
miron zui chho them emaw zo te pani hi ki tra hin ka da don mo thok chho chi nang o miron zui ro o kan nor phenga carpet a son lai son kan danga ikhan creeper farm chu kan zota layer ni chawi ka ti hringa ai ten a chunga hen ala sak zel the layer som thleng pon ala sak theya tuna tan chun kan du tok hringa a chung hi mob dang spawn thelo turin kan siamanga kan fk chinang scaffolding kan mo nol dona 120 block 120 scaffolding vel kan mo dona scaffolding siam dan chu ikan langa bamboo kan nem leila kasayan kan layer ni chau ka ti hria tuna henin i layer khat layer ni ni ta ten layer som thleng pon da thea tun tan chun layer ni kan du tok ri photanga ti hri lok mai ro ai te ron lo so folding chu hen ting hi ni a jai kan dei doi tam kan nei pui lawa lu box para hen kan da thea ala lon zo lo mi long hoak lại đâu xí lốc ala zo na nghe bằng part cả rồi không meka bằng part này rồi kha lâu bền chứ ala lo na lo các chuyện tên nên căn lâu tí tí với mày à đâu có sẽ cái zoom thấy đâu đâu khanda kar chan ve chu kan fk zota a kan en chinanga kan powder ang zangai kan nei kan en don ni zangai kan nei o kan enanga 1 2 3 stack le 13 kan nei a dagar chan ve kan fk dagar khat kan fk chuan 7 stack emaw 6 stack vel theng an nei the dona atravio ni sugar cane kan nei tlem ton hi sugar cane farm kan siam le ngai dona don rocket farm kan nei tina me kan mongin ka armor hi diamond an ta hi la upgrade the diamond hi no hi netherite kan nei chonin kan upgrade thei dona netherite chu upgrade thei na sang berania kan armor te kan tools te ho hi lava han lot la thipal tai la kan item dang kha chu chinga ma sengin netherite armor te chu acheve thei don lo ni dark oak kan zonga dark oak hi thingkung chi khatania east le west a kal towa tun hi kal na lampang hi north ania north lama hen kan song ve bokanga chuma chuan zana nia kan munga traka da kan lang kan but nuwa dark oak reng mu tur om lo chuwang chonin kan let le hri photanga kan man ro te kan hi langa kan pickaxe te poi hi a chedon na ya kan hi langa ni danga kan kal le sok donia othil pakhat kalo ngai to hetena hian villager ho hit kalo trade meka armor te tu man ro ho te kalo heal meka kalo ngai to chu hei hetena hian villager ho hian name te kin trade ni chu name te ki kan nei nual don tina ni chu hei ka khelna hi single player ni ta survival game a cheu ni khelta helaya soi ka tum tak chu mi Khawvel hi single player ni ma seng in lo tel ve thei dan ka oma chu soi fia turin mana ka thian pa kha ka som lenga chumi ma chunin lom thu soina te po nei la tha ka tia
Tian video te milo en sak tu te milo comment sak tu te le milo subscribe tu te po kha in chu han kalom tak me me ni ti kha lo sheula chuanin ka thian pa chu kan somang a thian pa ka nia ka khelna hi tuna hi chuanin creative world ta ko ma ro chu survival ka khelna kha single player ania single player chuanin ke ma chin ka khela wang khanin tuma kha thin ka nei lo ta tuma kha thin ka nei lo wang khanin lo comment sula antina nin ti hian zote ka ni du ilo ti ta ni zote ka ni du ti kha chuanin tian antina zira lo ni ta zira khan zote ka ni du tu chuanin khan zote kha zira kha lo ni char char to me do ni khanin zira kha Khawvel han lo om ve char char to don ti na ni chuanin i du kha lo thlang la villager ka ni du ti pon villager ni theya ti khan zombie ka ni du ti pon zombie in ni me do ni le tong chuanin building pakhat kan ti lenga chu chu nge ni fishing dog kan ti chuanin etena hianin mun thadeu me ma tena hian hi nge sanghaman na sakan tum chinanga han ti chin vel do ni hi akal thuil tuk ma a lem kan pai sa tanga lai chan vel tang hi ni sengin hi kan pai de nga yon hi kan lo ka chu thot sengin hi thui ma a kan pai thenanga and fishing dog kan sadoni kolam pang hoi jong nge hetam pang hoi jong hen kan sadoni hi kan ma motor ho chu ni ol samang reng khopa teng kan tianga ta konin teng kan danga 1 2 3 ra hen kan da lenga mo chuanin engza atlang kan dang 1 2 1 2 3 4 ra hen kan da lenga kan da lenga hi ba lo kida kan danga he po hi 1 2 3 ngai han om thei ta ni kan ka se ania chuanin dan tlem in kal koi sa tanga 1 2 3 1 1 2 3 eta hen he hi kan remove thei ta sam tuk crafting table kan siam nga mi crafting table siam nga kan manglok me nga birds utane ting ho hi crafting table ko hi kan siam jing tamal mal khop me ko ngai kan da ho kan da thin ni kan kal na pi ngai kan thei hil ti na mon la hi oak kan ya dark oak hi kan lam mu zo lawa dark oak hi kan zon vat angai ni ti khan episode 6 chu kan lo du to le tonga episode dot le chuanin mega base sak kan tum tonga amai ro chu mega base sak tur hianin khoyang e ka sakang di kha kala ching thei lo ni chu kala chen thei lo wang khanin comments na han lo comment ula enge niang floating island nge niang cave chunga hanin base sa don ti kha lo comment ula enge eng farm nge ni kina ka build jang di te kha lo comment ula episode le kain hule don ya